Awle tun tumah chuan thla leh kum lo pian chhuah dan kan sawi leh dawn a, in lo tangkai pui nge ka beisei ni. A hmasain thla hun bi chhiarna leh kan chhawr thlapui kan sawi fo dawn avangin ngaithlatuten ngaihthlak dan in lo thiam mai dawn a nia. Hun hi mihring thuneihna piah lam thil niin chelh din rual lovin a kal ngaiin a kal mawp mawp mai a. Mahse hun rei tawh tak atang khan mihringte chuan hun bi chhiar dan chi hrang hrang lo nei tawhin second, minute, darkar, ni, kar, thla leh kum te hi chhinchhiah dan an lo nei fel thlap tawh a ni. Mahse engvangin nge kan hringnun zin kawng te hi heng integers hmang hian kan chhiar kher ni? Kum tin khe lovin thlasik nipui favang leh thal thleng thinin heng thla te hi engtia hming rawn pu nge an nih le? Engvangin nge a thenah ni 30 a awm laiin a thenah ni 31 a awmna chhan? Tin engvangin nge February ah hian ni 28 chiah a awm bik? Leap year hi enge a nih reng reng? Tuin nge January hi kum bul tanna a nih ti reng reng le? Engvangin nge kum khatah thla 12 awmna chhan? Khing zawhna zawng zawng chhang tur chuan a bul thum atangin kan sawi a ngai dawn a ni. Engvangin nge kum khatah thla 12 awmna chhan? Hmanlai culture tam zawkah kha chuan thla inher danglam dana zirin kum hi an thliar hrang thin a. Calendar kan hmuh theih chin a hlui ber chu kum sing khata upa niin Aberdeenshire, Scotland-a hmuh chu a ni a. Samarian te chuanin kum khatah thla 12 nei tirin thla thar a rawn lan apiangin thla an chhiar thar thin a. Sakhuan atana ni hman bik ni ser chu thla tin ni khat, ni sarih leh ni 15 ah a thleng thin a. Thla hun bi chhiarna lo chhuahna chu chung chhawr thlapui atangin a ni daih thung a ni. Mahse thla in a her kual dan hman chuanin kum khat then dan chungchangah harsatna lian tham tak a awm a, a chhan chu ni leh thla in her kual dan a inmil theih loh vang a ni. Thla vawi khat kual chhuah chhung hi ni 29 leh point panga niin thla 12 ah chuan ni 354 a awm a, chutih rualin khawvelin ni a hel chhuah nan ni 365 point pahnih pali pahnih pahnih a hmang thung a ni. Samarian te chuanin kum tawpah ni belin chutiang anga an tih chuan heng cycle pahnih te hi a inrem kawp dik thei chiah dawn a ni. Mahsang thawnthua an sawi danah chuan Rome hmuchhuaktu Lal Romulus-a khanin thla 10 nei calendar ngaihtuah chhuakin thla khatah ni 30 emaw ni 31 a awm tir thin a. He an calendar hi thla inher kual dan zulzui a siam a ni a. Mahse ni nen inkawp rual rem taka an kal theih nan thla tin ni a belh thin a. Nipuia kum bul intan thinin a hmingah Metias a phuah a. Martias hi Mars hming chawi a phuah niin Mars chu thlai leh indona pathian a ni. Kan sawi tak tak hmain ka belh lawk duh chu Sap ho leh Mizo hoin hetiang hun bi kan sawi dan hi a inang lo lai hi a buaithlak khawp mai a. Spring leh Summer hi nipui tiin kan sawi ve ve a. Spring chu March atangin May thla thleng niin Summer erawh June atanga August thla thleng a ni thung a ni. Tuna kum intanna pawh hi Spring a ni tih in lo hre dawn nia. Martius chuan inthlai chin hun a ni tih a rawn hriat tir bakah an lalram zoh turin thalaite chu indo turin chhuah a hun tih a rawn hriat tir bawk a ni. Aprilis chu Latin tawngin Aprilire atanga lo piang chhuak niin a awmzia chu inhawng tihna a ni a. Aprilis an tihna chhan pawh hi tun hun hi pangpar leh thingkung par hun lai leh vul hun lai a nih vang a ni. Maya chu Maya hming atanga lak niin Maya hi inthlah chhuahna Pathian nu a ni a. Hetih hun lai hian ramsa thar tam tak an lo piang chhuak thin a. He mithla vek hian Maya chu kutah te an lawm thin a ni. Junius chu Jupiter-a nupui Pathian nu Junoi hming chawia phuah niin Junoi hian inhmangaihna, inneihna leh nau piang a entir a. Chuvangin hman atang tawhin June thla hi inneih thlaah chuan thla duhawm berah an ngai thin a ni. Hemi hnu hian Romilius-a chu zanriah ei turin a nuin a rawn ko pawh a ni mai thei a ni. A chhan chu thla ngana atanga thla sawmna hming a phuah danah a phuah uluk lovin a phuah duh dah em mai. Thla ngana atanga thla sawmna te hi Roman number panga atanga sawm atanga lak niin Quintilis panga, Sextilis paruk, September pasarih, October pariat, November pakua leh December 10 te a ni. A bak ni 60 la bang chu thlasik niin hming hran pawh nei chuang lovin an awm awmin an awm vel mai mai a ni. Romulus a thlaktu Numan Pompilius-a chuanin calendar chu kawng tam takah a thlak danglam a. Rome mite khan number inkawp kim chu van duaina angah an ngaih avangin thla khata ni 30 awm chu ni 29 a siam vek a. Kum khata thlawhma zat chu thla vawi 12 a inher kual dan ang chiin awm turin a duh a. Chuvangin thla khatah ni 29 point panga awmin a vaiin kum khatah ni 354 a awm thei dawn a ni. Chuvangin thla sawm awm sa ni awm zat a belh khawm hnuah ni 57 la bang a, chu ni bang chu thla hniah then lehin thla khatah ni 29 leh ni 28 a neih tir ta a ni. Rome mite chuan ni kir a inṭan a, thlasik rim a nam ṭan tihah Pathian, Janus-a, chawimawina hun an hmang ṭhin a. Heng hunah hi chuan ni a rei lo telh telhin khua a vawt tulh tulh ṭhin a. Janus-a hian hmai pahnih naiin pakhat chuanin hun kal tawh en a, pakhat dang leh chuan hun lo la awm tur a en thung a ni. Numa Pompilus-a chuan he chawimawina hi an lawm hun thlakin thla thar Januarius-ah lawm tawh turin a ti a. Januarius hi Janus-a hming chawi a phuah niin a thla hnihna hmingah Februarius phuahin chumi awmzia chu ti thianghlim tihna a ni. Februarius tih a phuahna chhan chu he mi thlaah hian an sakhaw ser leh sang bakah kut hmang thinin Heng hunah te hian ran hmangin an inthawi thin a, chuvangin an ram leh an khawtlang then thianghlim nan he thla hi an hmang thin a ni. Chu bakah thlasik a zo a, nipui lo thaw turin buatsaih nan he thla hi an hmang bawk thin a ni. Chu chang a la ni lo, he thla hi thla van duai leh thla tha lo anga an ngaih avangin ni inkawp kim lo nei pawh ni se a puina em em an hre lo ni. Thla ngana atanga thla sawmna chu anmahni Roman number ni mah se tunah chuan a hmaah thla hnih an belh thar tak avangin thla sarihna atangin thla sawm pahnihna a awm chho dawr tawh dawn tihna a nih chu. Mahse he calendar hian ni 354 chiah la neiin ni leh thla inher kual dan a la inmil thei chuang lo a, chuvangin February thlaah ni 23 neih tirin Lip month thla khat an belh a. Chu thla hmingah chuan Intercalaris tih an phuah leh a, mahse he thla an bel avang hian a hma aiin buaina an tawk nasa mah zawk a ni. A chhan chu Roman politician te chuan an tram pawh sei an duh vangin Lipmon chu an pawt sei a, a nih loh vek pawhin an khingpui te office atanga peh chhuah thuai an duh avangin Lipmon chu an kalkan thin a ni. Lalram chhungah indona a thleng fo thin a, chutiang hunah chuan Lipmon chu kum tam tak theihnghilh a ni ta fo mai a. Chuvangin Rome mite chuan Junius-ah vur tla hai faiin Januarius-ah nilum an ai ta thung thin a. An calendar hming vuah dan leh vuah chhan nen a inpersan hle tawh dawn tihna a nih chu. Kum za chuang ral hnuah Julius Caesar-a rawn langin a hma mite tihdan phung chu thlak danglamin Egyptian te tih dan chu a entawn ta a, kum khatah ni 365 awm tir ta a, chu mai bakah ni 30 ni thin mah se, ni 29 a an siam rem tak te chu siam thain ni 30 a neih tir leh vek bawk a ni. Lunar cycle chu hmang duh lovin kum khatah thla 12 neih tirin solar cycle a hmang ta zawk a, tin lip mon an belh chu pahin chu aiah kum li danah February thla ni 29 neih tirin Chutiang anga an tih chuan ni bo then kha a awm dik thei chiah dawn a ni. Julius Caesar-a chuan Quintilas thla chu a hming chawiin a thlak danglam a. Hei bakah hian nakina amah thlaktu tur atana ruat Augustus-a hming chawiin Sextilas thla chu a thlak danglam tel bawk a ni. August thlaah ni khat dang belh lehin Julian calendar chu a lo piang chhuak ta a ni. Tuna kan calendar a hman lai nen hian a inang teuh khawp mai. Julius calendar hi tha thawkhat viau mah se tlem azawng siam that ngai lai erawh a la awm cheu mai. Mi ni lei chhun lai chuan he calendar hi Kohhran chuan sakhaw thil chhinchhiah nan tak hmangin an ngai pawimawh thei hle a. Julius calendar hmang hian engtikah nge chawlh an nei ang a, engtikah nge kut an hman ang a, engtikah nge ruai an hre ang tih vel an chhinchhiah thin a. Amaherawh chu an chenna hmun a zirin heng ni pawimawh an hman hun hi a inang lo ta fur mai ni. Hmun thenkhatah kum thar December ni 25, Christmas ah an lawm laiin thenkhatah erawh chuan Vantirhkoh Gabriel-a'n mi thianghlim Mari hnenah Isua a pai tur thu a hrilh ni hriat reng nan March ni 25 an lawm thung a, thenkhatin Roman tihdan la zawmin January ni khatah an lawm bawk a ni. Mahse ringlo mite Pathian Janusa biak ai chuan chu ni chu Kristian te sakhua la lutin chu mi ni chu Isua serh tan nia an hmang chhunzawm ta a ni. Kristian te calendar ni pawimawh ber Easter chu thla bial zan hmasa ber March thla nipui thawk hnu a thleng tur a ni a. Mahse leap year kum kum li danah February thla ni khat belh a nih zel avangin Easter thlen hun chu sawn hlat hret hret a lo ni ta a. Hei hi a chhan chu khawvelin ni hel chhuah nan kum khatah ni 365 darkar nga minute 48 leh Second 46 a duh vang a ni. Ni belh a nih chuan kum khatah ni 365 point pahnih pali pahnih pahnih atangin ni 365.25 a chho daih ta a. Hetia en mai hi chuan thil pawi tham a nih loh hmel a. Mahse kum sangkhat zanga chhungin Julius Caesar calendar leh Renaissance hun inkarah khawvelin ni a hel chhuah hun leh calendar chu inmil thei lovin ni sawm lai a bo a ni. Pope Gregory 13 na chuan astronomer Aloysius Laelius-a chu hun dik tak lak atanga kan pen bo thui lutuk loh nan ni dik tak chhut chhuak turin a ti a. Tichuan, Gregorian calendar thar chu kum 1982 khan tihchhuah niin October ni li ninga ni chu October ni 15 zirtawp niin a zawm a. Hetianga an tih chuan ni sawm an kalkan dawr thei dawn a ni. Tin, leap year pawh kum zali danah vawi za awm thin chu vawi 97 chiah awm tawh dawn a ni. Za sem theih chu paih niin zalia sem theih kum chiah hna a ni a. Chuvangin kum 2000 chu leap year ni mah se, kum 2100 erawh leap year a ni ve dawn lo a ni. Gregorian calendar hman a nih hnuah Catholic chuan ni sawm an kalkan laiin Europe-a ram tam tak erawh hawi lam tur zawk hre lovin an awm a ni. Protestant England chu an ram thenawm a awm French Catholic te aiin ni sawmin kum 200 chhung an hnufual a. Chuvangin English Channel miin an kan a neih chuan an i hman a inang lo nuaih dawn tihna a ni ber a nih chu. A buaithlak ve duh khawp ang le. Mahse England chuan Pope office atangin nawrna an dawn nasat em avangin kum 1752 khan Gregorian calendar chu an hmang tan ve ta a. Russia erawhin kum 1917 a October Revolution an neih hma zawng kha chuan Julian calendar hi an hmang ngar ngar thung a ni. Julian calendar a October thla ang hi Gregorian calendar ah chuan November thla daih a ni thung a. Hetih hun lai hian an calendar hman chu khawvel ram dang calendar hman nen inmil thei lovin ni 13 lai an kal khan a ngai a ni. Rual khai zawkah kan kal kan thei nan Gregorian calendar chu khawvel ram pumpuiah tunah chuan hman a ni tawh a. Amaherawh chu khawvel ram hrang hrangah sakhuana leh an hnam zia rang vangin calendar dang hmang an la kat nuk tho a ni. Entirnan Chinese calendar chuan ni leh thla zawm ve ve, thla 12 an nei ve ve a. Mahse thla khatah a changin ni 20 pakaw a awm a, a changin ni 30 a awm a ni. Chinese calendar ah chuan chhawr thlapui thar a rawn lan apiangin thla thar kan tih hi a lo piang chhuak thin a. Chinese New Year an tih thin te pawh hi kan hriat vek ka ring a ni. Minawlpuiin kum thar kan lawm hun angah hian Chinese ho chuan kum thar an lawm ve ngai lo a. Chinese ho chuan solar leh lunar cycle inkawp rem taka inkawp theih nan alignment an belh thin a ni. Chhiarkawp dan ang taka an chawh chhuah hnuah Chinese kum thar chu a tlangpui thuin thla bial vawi hnihna lawm thin niin thla sikin a chhunzawm thin a. Chuti nih chuan Chinese kum thar chu January ni 25, 2021 ah an hmang ve dawn chauh tihna a nih chu. Chinese zodiac ah chuan kum tin ramsa chi hrang hrang hmang thinin chung ramsa an hman te chu sazu, bawng pachal, sakai, sazupui, dragon, rul, sakawr, beram, zawng, arpa, ui leh vawk te an ni a. Heng ramsa te hian thla 12 entir a ni. Ramsa thenkhat chu ramsa dangte aiin vanaina kengtu angah an ngai a. Inneih chungchangah te, sumdawna chungchangah te leh kan nuna thil lian tham thleng chungchangah te hian heng ramsa te hian mawhphurhna lian tak nei angah an ngai a ni. Chinese ho tan chuan dragon hi vanneihna thlentu niin an ngai hlu hle a ni. Dragon kumah chuan nau piang pawh an thahnem thei hle a, a chhan chu nu leh pa te chuan an fate chu hlawhtlinna chang turin an duh vang a ni. Beram erawh an tan chuan vanneihna thlentu a nih loh vangin Hemi kumah hi chuan rethei leh hrehawm tuar tura an fate pian chhuah tir ai chuan piang lo law law se an duh thin a. Chuti ang deuh chu kum 2015 ah khan thlengin mi tam tak chuan an falo piang tur rethei leh vanduai reng renga an hun hman ai chuan tiin a hun lovah an inzai tir ta a ni. Hetia inzai tih hian nu naupai a hun lova fahrin tum sawina a ni ber awm e. An fa chu thisa in piang se an duh vangin A hun lovah an inzaitir thin a ni. Hebrai calendar pawh hi luna solar niin thla 12 an nei ve a, mahse ni leh thla rual khai taka an kal theih nan thla 13na lip man an telh thin a ni. An kum thar chu Hashanah tia vawiin Juda tan chuan chawlh pawimawh tak a ni. He ni hi Isiri thla hmasa ber tirah hman thin niin bu leh bal chin hun September-ah lawm thin a ni tlangpui a. Hebrai calendar chuan khawvel lo pian chhuah dan an chhinchhiah fel thlap angin an sawi ni. An hnam kalpui danah chuan Rosh Hashanah an tih mai kum 2020 a thleng chu a nihna takah chuan an kum chhiarah chuan kum 5181 daih a ni a. A ni leh thla leh kum an chhiar dan hi a buai chuar nuai nuai mai a. Keini ang ak zat hnih hnuai lam tan chuan hriatthiam a harsa ve det zawng a ni. Engpawh chu ni se sawi zel tho ang. Hriatthiam a mual mual chu an awm tho turah a ngai ila. Hebrai rin danah chuan ni lan rualin ni thar a awm a, zan laiah ni lovin ni tlak rualin ni a tawp thin a ni. Tun thlengin hei hi an kal dan phung niin Sabbath ho chuan zirtawp ni tlak atangin Sabbath serh thanin inrinni ni tlak thlengin an serh thin a. Sabbath ni hi an tan chuan a pawimawh em avangin Israel-ah chuan an hnathawh hun chu chawlhni atangin ni nga ni thleng a ni thin a ni. Sabbath ni ve lem lo erawh chuan thawhtan ni atangin zirtawp ni thleng hnathawh hunah an ngai a. French Republican Calendar, French Revolution lai khan French chuanin calendar thar an hmang tan a. Calendar thar an hman kum hi September ni 22, 1792 niin hemi hma ni chiah hian an rama lal rorelna chu tih tawpin a awm a. He hun hi an tan chuan mel lung pawimawh tak niin lal rorelna atangin mipui zalenna an neih kum niin an tan chuan ni chhinchhiah tlak tak a ni. Kum khat chu thla 12 ah then hrang ve thoin thla khatah ni 30 an awm tir a. Thla kan tih te chu chi thumah then inchhung te chu Frimer, keini Mizo in favang tawp lama thleng thin ang hi a ni a, Florial sap ho in Spring an tih kha a ni a. Keini chuan nipui tiin kan sawi ve tho nang a. Mahse, nipui ai chuan a sat dan a nep deuh a ni. Spring leh summer hi sawifiah thiam kan awm chuan comment section lamah khan in lo sawifiah theih chuan a lawmawm ngawt ang le. Hei bakah hian thermodor nei leh in hei hi chu nipui kan tih tak tak ang hun lai kha a ni a. Thla khatah kar thum awmin kar tinah ni sawm awm thin a. Nikua hnathawhna hun niin ni khat chu hahchawlh nan hman thin a ni a. Kum tin kum tawp lamah ni nga emaw ni ruk belh thin niin a vaia belh khawmin kum khatah ni 365 a awm thin a ni. Ni khat chu darkar sawmah then hran niin darkar khat chu minute zaah then hran leh niin minute za chu second zaah then hran leh a ni a. Hetianga an tihna chhan chu an hun lai khan Sakhaw rawngbawltu leh lal chhungkua te chuan mipuia thuneihna nasa tak an nei avangin mipuite an duh dan danah an chin phar theih loh nan a ni deuh ber a. An rilru a lian ber chu mipuiin eng ni ber hi nge chawlh ni tih an hriat loh chuan tumah inkhawm turin kalna chang an hre lo ang tih an hlau a ni. Calendar chi hrang hrang an hman pawlh nuai avangin lehkha thiam lo mipui tan chuan a khawi ber hi nge zawm tur tih hriatthiam a harsat em avangin Gregorian calendar a pawh chu hman loin a awm vel mai mai a. Kum 12 an theihnghilh hnuah kum 1905 khan French chuan Gregorian calendar chu an rawn hmang thar leh a ni. Januarius a ni emaw, Julius pawh ni se danglamna nei vak lo a, a tira Rome miten calendar hming an phuah kha tuna kan lam dan nen chuan inang chiah tawh lo mah se, tuna thla hming put chhan chu an ni kumkhua tawh dawn a ni. Anni kha chuanin an tawngin an sawi mai a ni a, keini chu sap tawngin kan sawi a, danglamna a nei chuang lo a ni. Ka rilrua awm mai mai chu ni a ni emaw, thla pawh lo ni se a inher chhuah dan atang khan engtin nge khawvelin ni kum khatah chuti zat a hel chhuah tih an hriat theih. Thil mak tak zawng a ni. An fin dan kha a na mai lovin ni leh thla her kual dan atang khan thil tam tak an lo zir thin tih a lang chiang reng a. Hmasawnna tinrengin a hual vel te hian hmanlai mi tiin an ni ho kha kan sawi thin a, mahse an hnen atang khan zir tur tam tak kan nei thung si a ni.